Aizawl I District Thianghlimna Committee chuan Lalpa Isua hmingin chibai a buk a che u. Awle kum 2020 a lo inher chhuak a, Aizawl I District Thianghlimna Committee chuan he kum 2020 hi nasa takin Pathian Kohhran hote khawvel hun harsa leh Lal Isua Krista lo kal lehna ni hnai tawh takah hian thianghlimnaah theihtawp chhuah a campaign te pawh ruahmanna a nei a. April thla ah khan khawpui chhung Pastor bial pariat ah hian thianghlimna campaign nei turin ruahmanna a nei vek a, amaherawhchu kan rin loh lam ah Covid 19 hri lengin min rawn bar khaih a, kan kut Khing hnihin min khuah khir a, min hnung khir a, hma la thei lovin ke kan pen thei ta hauh lo mai a ni. Tichuan, chung campaign na tur atana ruahmanna kan neih zawng zawng te chu tih thei a lo nih tak si lovah chuan kan thei leh kan phak ang tawkin tawngtaina te neiin Tual chhung Kohhran tinte hnenah te pawh Thianghlimna Committee hian Kohhran hote hnenah hian ngenna te, Sunday School Department ah te campaign te nei turin ruahmanna an nei a. Tichuan, bialtu pastor tinte hnenah te pawh theihtawpah mahni bialah theuh teng te He zu leh hmuam ruih theih thil lakah Pathian Kohhran mite vanram kal tura Lal Isua'n min buatsaih meknaah hian kan inthiar fihlim a ngaihzia sawi a, tlang au a, thahnem ngai a, hma min lakpui turin ngenna te siam a ni. Tichuan, kum 2020 December thla chawlhkar vawi hnihna No Tobacco Week lo thleng tur Kum tina kan hman thin pawh urhsun takin tual chhungtin hnenah hmang turin ngenna a siam a. Tichuan, khawpui chhunga thianghlimna committee chairman tinte hnenah an vei zawng te leh zawhna pawimawh tak tak chhanga interview na te neiin hma lak a ni a. Anni hnen atang pawhin fuihna thu te Ngenna te kan hmalak kal mek a, he thianghlimna Kohhran hoten kan kalpui hi chhunzawm zel tura min tuipuina te, hma min lakpuina te a takin kan hmu, kan hria, kan dawng, kan chang hi kan lawm em em a, Aizawl E District Thianghlimna Committee zawng zawng te leh hma min lo lakpuitute zawng zawng rawngbawltute chungah Lalpa Isua hmingin lawmthu kan sawi bawk a ni. Leviticus mung 19 chang hniah khan Lalpa chuan, Nangni in thianghlim tur a ni, a ti a. Hei hi Lalpa hian a mite hi a hnena lo kal tura sawmna te, ngenna te a nei thin a. He thu pawimawh tak mai hi nangni in thianghlim tur a ni tih Lalpa in a sawi tak mai hi ngenna a ni lo a, sawmna pawh a ni lo a, order, thupek a ni tih hi Pathian Kohhran ho member zawng zawng te hian kan hriat ka duh tak meuh meuh a ni. Lalpa Pathian chuan amah a thianghlim avangin ama hnena awm tur te chu thianghlim turin thu min pe a ni. Chuvang chuan thupek awih, thuzawmna, thuawihna nun hi ringtuten kan tih ngei ngei tur a ni tih kan hriat ka duh tak meuh meuh a. Tin, Pathian Kohhran rorelna hi Lalpa aw a ni tih a ngai chang a, zu leh hmuam nghei lo te ai hian zu leh hmuam nghei te aiin Kei hi ka thinlung a thianghlim zawk ti a, thenkhat ten zu leh hmuam ti chung pawha sim duhna thinlung nei miah lo va, a ti lo te aiin ka thianghlim zawk ka thinlung hi an tih te pawh hi a tha ber lo a ni. Chuvang chuan he Lalpa aw hi ngaichang a, thianghlimna kawngah hian Pathian Kohhran ho te hi thahnem ngai a, thinlung thianghlim a, taksa vawng thianghlim a Lal Isua Krista lo kal leh hunah kan taksa Kan thlarau, kan rilru a pum a, humhim a awm theihna tur atana nasa takin chan kan lak a ngai a ni. Khawvela hripui leng vangin Lalpa chena biakbuk inthianghlimah kan inpawl khawm thei lo a, thlarau lam nunah kan inchawm tawn thei lo a, chungte vang chuan thenkhat ten zuk leh hmuam te kan lo ti ni ten a lang a ni. Hei hi a pawi em em a, kan nun hlui lamah te kan lo kir a, mahse vawiin ni No Tobacco Week kan hman atang hi chuan Lalpa tana inserh thianghlima vanram kal tlak tura Khawvel sual bawlhhlawh kai lo a, kan nun te Lalpa tana kan intih thianghlim hi a pawimawh tak meuh meuh a ni. Chuvang chuan ṭan la ila, kan nun hlui lamah kir lovin he thlarau thianghlim awmpuina leh hruaina kan lo dawn tawh zawng zawng te kha bul ṭan ṭha lehin Lalpa ram tan inti thianghlim ang u. Khawvel ruih theih thil zuk leh hmuam Pathian Kohhran ho ten kan khap tlat hi chumi lakah chuan Inthiar fihlim a, ama rawng chauh bawl turin Lalpan min sawm a. Tichuan min nghak mek a ni. Unau duh tak nang pawh Lalpan a nghak che a, zu leh hmuam i kalsan te a nghak hlel em em a, ruihtheih thil laka i fihlim te Lalpan a nghak hlel em em a, a nghak reng che a tunah hian. Chuvang chuan tun hunah hian khawvel hun chhia, hun thim, hrupui Lo leng mekah hian Lal Isua Krista tana inbuatsaih thar ila, chuvang chuan Lal Isua Krista a lo kal leh hunah pawh kan pum a, kan taksa, kan rilru, kan thlarau te hi chhanhim leh chhandama awm theihna tur atana Kohhranho ten kan za vaiin ṭan kan lak a ngai a. He No Tobacco Week hi uluk takin, urhsun takin Pathian Kohhranho ten rorelna thu zawm a, thuawihna nun pawm tlang a, lawm taka mah chibai buk a, Ngaiteh ka lo kal thuai dawn a titu kan Lalpa Isua Krista lo kal leh hunah lawmman min rawn ken sak tur te lawm taka dawng a chang a, amah kan tawh theihna tur atana Lalpan kan zahin mal min sawm rawh se. Amen.